Dampa bial by-election lo awm turah a mimal taka beih tawng nasa pawl tak chu Pu Vanlalsailo hi ni awm e tin amah chu hi mimal taka interview Zoram kalsiam lamin an la neih a ni bawk a, midang an tawngkam han beihna ramchang la awm lutuk lo bawk a ti teng a thar lamah chuan. Tichuan a video clip tawi te rawn cut chhuah a awm a chhum bung deuh. Min ti tla sela pawi ka ti chuang lo a term khatah ka hlawh tur chu sorkarin a ziak vek tawh a, siam tawh a, ka kha tawk mai lawm ni. Kha video ah khan kan hmu ang khanin mla nih zeuh chuan tawk tawh ka tla leh daih nih pawn mla pension hlawh te khan awm char chak tawh dawn a tih ang zawngin an rawn cut a, amaherawh chu a full en erawh chuan hetiang zawk hi lo nei a. Tin, chumi piah lamah hei hian ti hian lo thawk ula, nuaih thum hian thawk ula, nuaih khat in lo hlep theih hram te chuan han tih teng te hi, nuaih thuma nuaih khat hlep te chu engtin nge that thei ang? Khatiang angah khanin term khat a tlak huam hian strict hi ka tum a ni. An duh leh min ti tla sela pawi ka ti chuang lo a term khatah. A pawimawh chu ka ram chhan turin ka rawn lut a, ka duh dik avanga min ti tla a ni te chuanin Pathianin engkim record a nei dawn a tawk ka ni mai lo. Chuvang chuanin heng ka hlawh tur chu sorkarin a ziak vek tawh a, siam tawh a, ka kha tawk mai lawm ni. Chu chu lawm mi tam takin eizawn nan leh dinhmun siam nana an hmang hi kan ram hian a tuar lutukin a chhiat phah nasa lutuk. Hei hi chu pulpit a ka au hla daih tawh a ni. A full a kan han en kha chuan hnathawh ah te party mi leh sa te pawh anianga share lohna event duh thin a ni. Khang kha keimahni vanga tling kan campaign pui vang che tling a nih kha tih lampang kawngkaia han innawr a, pawisa tlem azawng han pek ngai thin a khan hnathawh ah khan tlem azawng hlep tir thin a kha lo ngai a. Chu chu dik lo taka khatiang anga hlep tira a hlep han sem kual kha ka ti ve dawn lo. Chumi ni vanga a hei hi chu campaign pui tawh lovang min te min support lo a, Ka tla zui nih chuan a pawi lo. A chhan chu mla ka neih chhung zawng khanin ka hlawh tur awm sa kan hmu mai khan pa hle va siam hle a ni emaw, ka tan a siam a ni emaw, a tul nawm lo a rawn tihna zawk kha nia kan hrethiam vek ang a. Mah chu video clip tawi te ka thi a darh chak zawk tawh sia, a full hi kan en thin si lo va. Hetiang ang politics a inbeih hi video clip tawi te te han zawm khawm a, han rem khawm a, thil ni awm ni duh hmel deuh han rem khawm vel hi Ah politics hetiang zawnga han inbeih a han khelh hi a hlawhtling em hlawhtling lo vem tih chu result ah a rawn lang zel ang chu tawng keini chuan kan sawi thui thei lo ve. Awle tun thuma ka rawn tar lan duh tak pakhatah chuanin thil man a tlawm dawn tih hi ni. Hei hi ah a technical khawp mai a hriat thiam har a, zawn hetah khan GST raih thar chungchang tih nge mawni interview khan rawn nei a ka en chhuak vek a mahse mi nawlpui keini ang Thiamna sang nei lo tan chuanin hriat thiam za sawmnga pawh kan hrethiam tawk awm e tih chauh a ni. Kan hriat ve theih chunah chuanin thil man a tlawm dawn tih kha a ni deuh tawp mai a. Chutah chuan thil man tlawmah chuan a zawng zawng a ni hauh lova tlawm tur bik te kha kan awm a. Tin, mi nawlpui hemi a mi nawlpuiin a kan lei phak chin leh kan lei nasat ang ang kha a rawn tlawm dawn a, insakna bungrua tih te, tin motor ah pawh ni ta se a nawlpuiin a kan lei phak chin ang te. Amaherawhchu a man to chi leh mi hausain an lei phak ang chi erawh kha chu a to sawt dawn thung. Tih deuh ho te khan an rawn sawi a ni. Kan hriat thiam leh dan tur kan ang pawh ni se, bengvarna page a an rawn news ang an rawn chhuah hi kan han chhiar ve hrim hrim ang a, hetah hian engtiang in nge an rawn tar lan tih kha lo en ta ila. Vawiin ni 18 an tia, vawiin chu ni 19 a ni tawh a, nimin lam ami ni. Vawiin ni 18 chhun khan Commissionerate of State Tax chuan September ni 22, 2025 atanga hman tur India ram puma GST rate tih danglam leh a kaihhnawih a hriat tur te inhrilhhriatna hun Refresher Workshop on GST chu Taxation Auditorium ah an buatsaih. Commissioner of State Tax HK Lalhawng-liana chuan thu sawiin GST Council chuan September ni thum 2025 khan bungrua leh tha service maw hrang hrang a hralhna ah GST rate thar hmanna tur a rel a, GST rate thar hmanga India ramin tax reform a kalpui tur hi September ni 22 2025 atanga hman tan tur niin GST rate hlawm li lai awm thin hlawm li lai awm thin chu hlawm lian hnih ah kalpui a ni tawh ang. Bungrua leh tha chu service hetia Ka sawi fiah thiam lo, hralhna GST rate chu 5% leh 80%, 18% a ni tlangpui tawh ang a, vaihlo leh a kaihhnawih thilah erawh chuanin 28% GST lak a ni ang. Lirthei thenkhatah 40% a ni tawh dawn bawk a ni. Vaihlo leh kaihhlawh thilah hian a rawn sang deuh sut dawn niin khami Zonet discussion ah kha chuan a rawn sawi a. GST kha tih danglam tur hi a tlangpuiin a hniam zawnga kal dawn avangin thil man hniam phah tur tam tak a awm dawn tih sawiin Commissioner of State Tax chuan sorkarin GST rate a tih hniam hian a tum lian tak pakhat chu mipui nawlpui ban phak leh man tlawm zawk lei theih tura thil man siam that a ni. GST hniamna tur bungrua leh tha zawhna lama. A sumdawng te chuan a zawrhna man an ti hniam ngei tur a ni a, hemi kawngah hian sorkar chu thik thu che hle dawn tiin September ni 22 hnu lamah chuan GST rate tih hniamna bungrua leh tha zuar te zingah hi tha ka ti zia ka sawi dik lo mai thei aw. Man ti hniam lo report lut a awm chuan anti-profiteering measure hmanga action lak zel tur a nih tur thu a sawi bawk a ni. Hei hi a tak taka rawn kal theih chuan a tha viau ang a, thil man tih hniamah hian pahnih khat tih hniam ngawt hi a ni lova, effect hi nei viau a. Entir nan kan dawra kan thil zawk te man tih hniam a ngaih chuanin i hetah dawr luah man pawh kha a hniam ve hlek a ngai mai thei chuan chu kan dawr luah man milin kan dawr bungrua te kha kan lo chhiar ve lo thei lova hlep te pawh a ni ta se. Khang zawng zawng kha ni vangin hei tak an kalpui thei nih ngat chuanin leh kalpui tur a ni chho dawn bawk a, engemaw chen chu nghawng a nei dawn a ni. Chuvang chuanin hei hi chu Engtiang in nge an kalpui dawn ka hre lo a, tin chuti ang chiah chuanin a nghawng a neih tam em avang hian a tak takin a kalpui thei ngem maw lo mawle tih kha ngaihtuahna awm ni. Entir nan cement bag hi ih a man kha lo hniam duai dawn ta se, cement bag te pawh hniam tur te zing an sawi ni ta. Cement bag kha a man kha lo hniam duai dawn ta se, cement zuartu khan a cement zawh lai kha ih a man kha a lo ti hniam ta a ni. Chuanin a dawr luh a man erawh kha chu a lo ngai reng ta. A man a tih hniam na na kha chuanin a lakna kha tlawm ve leh dawn te pawh a nia thoin a tho nih phei chu chungte chu a lakna kha tlawm a chuan a zawh chhuah man a ti hniam ta bawk a a hma kha chu dawr luah man kha lo la sang viau chuan kha kha a inmil loh deuh kha chuan tlemin eng emaw deuh kha chu heu a awm dawn ta mahse a lakna tlawm te chuan a hlep pawh la ngai reng dawn tho lawm a lakna tlawm viau chuan tih te pawh kha la ni ve leh thei tho a Heti khan a inkung kaih kual nasa khawp mai a, tuemaw tak kha chuan nghawng a nei dawn ta, tuemaw tak kha chu a lo in adjust a ngai dawn ta. Engpawh nise pawimawh lai chuan mi nawlpuina kan thil lei tur a han tlawm thei tur te motor man te pawh a man a nawlpuina kan lei theih chi maw? Nawlpuina motor kan lei ho te hi chu a man a rawn tlawm chho dawn a, September ni 22 atangin hei hi boruak a rawn awm loh a rawn awm viau loh pawn mipui nawlpui nghawng theih ni vangin hei chu boruak a rawn awm dawn tho tho in ka ring a, i lo ngaihven deuh teh ang u. Hei a man tlawm hun tawh a, a man to lo la zuar tang tang te pawh kha a report theihna tur ah te pawh khan rawn la siam dawn a ni. Awareness video te pawh an rawn siam ang a, tin ah phone number te nen khatiang khan an rawn la ti dawn a ni. Chuvang chuan hei chu mi mipui nawlpui nghawng a nih vangin i lo ngaihven ve teh ang u, kan hamthatna tur a ni e tih kha ka rawn sawi bawk a ni e. Kum engzat nge nih le? Kum 70 chu kan tling ve tawh. Chuan inchhung ten an hre em? Hre lo, mahse min ring min ringhlel ve tan tawh a. A, hria pawh ni se puihna pawh awm hlei nen chu bakah mipa leh hmeichhia kha inngaizawng ang pawh kan ni lo a. Ih emotional support in kan inpe tawn a, physical nena khatianga in ih physical touch an tih nena tianga tiang ang kha kan nei lo hrim hrim a him vek alawm. Emotional support chu inngaizawng kher lo pawn a inpek theih tho lawm. Thian tha ni ula chuanin tiang khan a in support theih tho lo mi.